kum tluang channel chuan kan lo lom chea an channel te min lo subscribe saka min lo like sak turin kan som bok chea subscribe ti bula bell button lo om te kha yan met ke wanga chuan all ti te personalize ti te nan ti te lo manga all khan min lo click sak nga ti chuan kan video rang ti chu ang te mi lo mu zung the nan video poimo tak kan daron te chuak zel to na ni ole tun kan video chuan thalak kan thon chua tur moi taka crop dan le thalak dan kha kan soi don poimo khop mea tam tak chuan hi kan threlawa camera pa ngai mangten thla kan han la kan han thon chuak vele pop mai zela alo en tu tan po en anuam lem lo thin khop maya kang chi te aum lo nan tuna kan soi tu ra hi apoi mo view maya chu wang chuan lo en ngun ila masa in Play Store kanan lutanga Cam Scanner ti kha kan han download pot mayanga Cam Scanner chu ti hian alo lang ta e chuan ka download to wangin open ti na lo lang ta la download lo ero chuan install ti khan ron lang do na install a khan click nga chuan kan download chu nga chu me chu open ti hello langa open a han kan kalanga ti chuan kan download zo to chun ti khan kan phone a lang to do na andu hun kan mang thei to do na ni he lam a noi lam ding lam kil si rami camera lem lo langa te hian thla kan lak don chuan kan zu click kewanga kan thalak du kha noi kan danga atla kha kan han langa ti khan kan han la jauta en automatic in aron an crop ngal ta ni chu kan du ang jong pon hi kan la soi kol the tu le ti po heng kan soi kol the ya du la la ya pon ti pon kan la ti the ya kan du dan a rol rem dan ya kan sia tam khan kan crop don ta ni chu kan du to ka kan size ng nuwa he lai an noi lam ding lam kil si ra bo khan next ti kha lo om ta next sa khan kan ti nga ti khan lo lang ta he lai an noi tlar phei tat hian kan du dan alan dan kan du dan kha asiam nan thei ta original te light te magic color te tuna a om sa na hi magic color ani ta hi poi kan mang thei tawa afia thaviau afia kan ti lai piang kha man thei ani chuan an du to ka te kan ti fiat huwa khan save an wai han kan kalanga ti khan e lai a chung lam ding lam kil sira dan in ti ate kan met lenga ti chuan ti khan kan document thon chua du chu ain save ta ne ti chuan hei hi pdf kan lo thon chuak do ne chuan he lai a chung lam pangat bluetooth sign lo lan na bula pdf ti ate hen kan han click nga ti khan in pdf mai do na ni kan in pdf nga ti chuan share han kan kalanga pdf po kan ti kan thon chuak ngal thei ta ni kan in pdf ngal thlap ta ni ateng khan kan thon chuak zel langa chuan lo tu tan po khan mu an on bi ka kha moi taka khop dan chu ni